Rumliana YouTube channel thlir tute in zavaiin chibai vek ule. Pathian khawngaihna leh a zahngaihna vang liau liauin February nikua kum 2023 ningani kan thleng leh ta der mai. Pathian hnenah lawmthu sawi nachang i hre fo teng u. Vawiin hi intana hun duhawm leh hun tha tak a nih theihna turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Chutih rual chuan kan video te hi tha intih zawng a nih chuan like te min pek sak hram hram turin kan sawm che u a ni e. Tun tum chu Zoram thu thar tawi te te kan dah khawm ang a, thlirin ngaithla tlang leh teh ang. Nizan zantir lam daruk leh minute 40 vel khan Aizawl Bethlehem venga Assam type in pakhat bungrua chu hman lovin a kang ral vek. Thu kan laknain a tarlan danin nimin February ni riat kum 2023 nilaini zan tantir lam daruk leh minute 40 vel khan Aizawl Bethlehema Bethlehem Mual Veng tawntir Presbyterian Biakin bula Pu R Vanlaltluanga in Assam type chu bungrua chu hman lova kan ral vek thu a tarlang a ni. Pu Tluanga in hi chhungkaw pahnih ten pindan hawlh hrangin an luh a, a hnuai ber erawh hi chu luahtu awm lova a ruah thu tarlan a ni. In luahtu pakhat hi Vai mistiri Moisuddin a nih thu tarlan a ni a, hetia vanduaina thlenga kang mai a chhuah lai hian in luahtu te hi tumah an awm lova, in luahtu pakhat zawk te hi an zin bo lai a nih bakah pakhat zawk erawh bazar lamah a chhuah lai tak a ni. Chuvang chuanin kang mei chhuah chhan ber pawh hi chiang taka hriat theih a ni ta lo a ni. Hetia kang mei a chhuah chungchangah hian thenawm khawveng ten kang mei rim, thil kang rim an hriat avangin ngaihtha lovin an tlan chhuak a. An va hmuh hian inhnuai lam atanga kang mei lo chhuak hi an hmu zui ta mai a. Assam type te a nih avangin kang mei hi a chak em em a. Reilo te a in hi a pumin a kan ta mai niin tarlan niin bungrua pawh mumala in chu hman a ni lo va ni. Chutih rual chuan in luahtute hi an chhuah lai leh tumah an awm loh lai a nih avangin current kal sual ni thei bera an ngaihthu tarlan a ni a. Mahse a bul velah hian ar vulh leh vawk vulh an awm lem loh avangin kangmei chhuah chhan hi hriatthiam harsat thu an tarlang zui bawk a ni. Hetianga vanduaina an tawk a kangmei a chhuah tak avang hian khawtlang mipui a hre hmasa apiangte kang thelh tur leh in dang a kangkai tur vengin theihtawp an chhuah a. Reilote a zan dar sarih leh minute 10 velah hian Fire Department atangin kang thelh motor pawh a thleng zui ve ta nghal a ni. Kangmei hi thelh mih theih a ni a, in dang a kangkai tur pawh venhim theih a ni. Chutih rualin kangkai hlauhawm avanga kangmei an venna lamah hian in thenkhatte chu a chhiat then thu tarlan a ni bawk. Vawiin lamah hian mi thahnem ngai te leh mi tlawm ngai tam tak ten Bethlehema kang tawk ta te, kangte senghawi hna an thawk ang a, tin kangmei avanga in thenkhat chhia te pawh thawmthat hna an thawh dawn thu thu kan lakna chuan a tarlang zui bawk a ni. Hetia kangmei a chhuah hian a zan la lain kan sorkar lama kan thuneitute pawn a hmun an thlen chilh nghal thu tarlan a ni zui bawk. Khawtlang hruaitu Bethlehem lam atanga a lan danin Pu Tluanga hian in hi sak that, rel that a tum lai tak a nih avangin vantlang khawtlanga vehbur inkhawn a, in han rel thar chu a tul lova. Rel thar a nih dawn loh thu an tarlang a, chutih rual chuan kang tawk leh tuar ta te tanpuina tur atan veng chhungah vehbur te khawn a nih dawn thu an tarlang thung a ni. Awle, thal an ni chho a, kan ram chhungah in kang a awm chho leh ta zauh zauh mai. Mitin te i fimkhur hram hram ang u. Ka sawi ang, ka sawi nawn leh fan duh a ni. In kan chhuahsan dawnin kan current te off fel thlip thlep ila. Chu mai bakah thuk mei hmang chi te kan ni a nih chuanin kan thuk mei a mit tha em finfiah ila. Tukverh leh kawngka te in hawng heu huau a chhuahsan loh a him em em a. Gas te a mit tha em, kan off tha em tih finfiahna chang hriat a tul. Hei mai bakah hianin current te sawt theih a nih avangin a venna tha zawk te pawh ngaihtuah hram hram hi i ching thar ang u kan ti ni. Aizawl Melthum ram chhunga hmeichhe ruang tu tih hriat loh chhe tawh tak an chhar chu finfiah a ni ta. Thu kan laknain a tarlan danin February ni ruk kum 2023 thawhtan ni chhun lam dar 12 leh 12 leh a chanve inkar vel bawra Ruang hmeichhia chhe tawh tak mai an chhar chu tunge a nih finfiah a nih tak thu a tarlang a. Nizan, February ni riat, kum 2023 Nilaini, zan lamah khan he ruang hi finfiah a nih tak thu a tarlang a ni. He hmeichhe ruang hi ZMC Mock House-ah dah a ni a, tichuan he ruang hi Zahlei Pari, Parte-i kum 28, Lawngtlai vengpui mi a ni tih a unaupa in a rawn finfiah ta a ni. Partei hi vawiin January nikua kum 2023 zing lam dar riat vel bawr khan an chenna in hi thlenpui a ni a, dar 11 vel khan vuina hun serh hman a ni a, thlanmual lamah vui liam a ni zui ang. Thu kan lakna in a tarlan danin Partei hi Rilru lampanga buaina leh harsatna nei ve thin a nih thu tarlan a ni a, chhungte lam tan ngaihthlak nuam lo lam ni lo sela 99 ve lek lek niin tarlan a ni a. A nu leh pa te la nei lai a ni a, unaute pawh nei lai niin a chhungte nena an inbiak hnuhnun ber hi Nikum kum 2022 Krismas ni kha an inbiak hnuhnun ber a nih tak thu tarlan a ni bawk a, amah hi vantlang leh khawtlang ang pawha buaipui leh zawn zeuh zeuh ngai te pawh a lo ni ve tawh thin niin tarlan a ni. Chutih rual chuan rilru lampangah hniam deuh hlekna a neih avang te, tin hmuh ve leh mai a nih thin fo avang te hian tun tum a chin an hriat lo chungchangah pawh khawtlang anga buaipui teh vak a awm loh thu tarlan a ni zui bawk. Amah hi Aizawl hmun hrang hrangah te pawh enkawl a lo nih ve tawh thin thu tarlan a ni a. Chutih rual chuan hetianga a ruang thi a hmuh ngawt mai hi an beisei a nih loh thu tarlan a ni zui bawk a ni. Engpawh ni sela a nih tur ang ang chu a ni zo tawh a, a ruang chharin a awm a. Hetia ruang chhara a awm a tumahin an finfiah loh leh tunge a nih hriat chian loh. Hmangaihna mittui nena thlahtu pawh awm hauh lova riangvaite thlan muala vui liama awm tura han chan khan rilru a na vawng vawng mai a. Chuvang chuan theih ang angin social media te theh darh a ni a nih kha. Tichuan tunah erawh finfiah a ni ta a, hmangaihtu nu leh pa, u leh naute kuangkuahna hnuaiah thlan muala khawtlang mipuite inpekna leh hmangaihna hnuaiah zalh liama an awm tur erawh kan lawmpui tak zet zet tih lai kha kan tarlang ni ta sela a tha awm e. Hmuh leh chhar a nih dan tlangpui kan han sawi nawn leh ang e. February ni ruk kum 2023 thawhtan ni chhun lai dar 12 leh 12 leh a chanve inkar vel bawr khan Aizawl mel thum ram chhunga mel nga an tih mai silai mual piah deuh Pu KS Thanga chawlhbuk thlen hma chawlhbuk pakhat bul atanga kawng atanga meter ruk vel Lungrem hnuai lampangah hian barbed wire leh lungte inkarah hian amah hi hmuh a ni ta a ni. Hmuh a nih chungchangah hian thu kan lakna chuan kawng atangin amah hi a lan mai thei lo thu a tarlang a. Heti laia lirthei chhia siamtute chuan chulaia rimtui lo tak mai lo chhuak thin chu hriain an ngaihtha lovin an zuk bih chiang deuh hlek a, hmeichhe ruang lo let reng mai chu an hmu a. Police te an hriattir hnuah khawtlang hruaitute hriattir zui leh an ni a, khawtlang hruaitute pawh hmanhmawh takin a hmun hi an thleng zui ta a ni. Police ten an hriattir leh an ngen angin thir cheh chahna turte chemte pawh khawtlang hruaitute hian an keng zui nghal bawk a. Tichuan ruang hi khawih chet a nih hmain forensic lama thiamna neite koh zui leh an ni a, tichuan ruang hi lak chhuah fel a ni. Ruang hi hmuh a nih lai pawh hian a chhe tawh hle a, A hmel te pawh entlak mumal ni tawh lovin tunge a nih hriat a harsat tawh thu tarlan niin amah hi hmeichhe samsei lampang a ni a, thuam pangngai tak inbel a ni bawk a ni. Thu kan lakna chuan fitli leh inches kua vel bawra sang ni tura ngaih a nih thu pawh a tarlang. Tichuan postmortem te tih a ni a, ZMC Mock House lamah dah a ni zui ta a ni. Awle hetiang hian kan ram chhungah ruang kan inhmu a, kan inchhar leh nawlh nawlh mai thin a, A vanduai thlak a pawi tak zet zet mai. A tu ber mawhphurhna hi nge niang aw tih pawh hi chhut tham tak mai a ni a. Engpawh ni sila he hmeichhia hi thu kan lakna tam tak atang chuan mihring kut tuara boral ngei nia an rin thu tarlan a ni a. Chutih rual chuan mel thum lam khawtlang hruaitute chuan heti laia vanduaina tawk ta hi nia an rin lem loh thu sawiin khawi hmun emaw tual thi emaw nunna chan niin Tichuan lirtheia phura heti laiah hian paih ni ta a an rin ber thu kha an tarlang a ni a. Ngaihtuah chian hian rilru a na a, a thin ur thlak a, a rap thlak tak zet zet a ni. Kan ram chhungah hian tual thahna rap thlak tak tak te kan lo hre ve tawh thin a. Tual thah a hnu a karah chuanin mi ina an hlawm hleih theih loh tura ransa thi paih a kan han inpaih mai te, hnawmhnawk paih a kan han inpaih mai te hi a rapthlak tak zet zet a ni. Engpawh ni te sela ani hi mihring kut a thi a, tual thi a ni em tih hi finfiah fakna keini lam chuan kan nei hauh lo. Chutih rual chuanin hei hi ka sawi duh a ni. Mihring nunna hi a hlu a, thisen hi a hlu tih kan hriat a tul em em mai a. Hetinga mihring chunga kut kan thlak a, thihna rapthlak tak kan thlen te, tin an ruang te hi min ka ui ka ar tih a hmangaihna nena an kuang kuah hlawh hauh lo tur te, a lo hmutu te pawhin tunge a nih an hriat hauh loh tur te, tin pial leh a tham ral mai mai tura kan hnutchhiah te hi ngun leh chik takin ngaihtuah teh ang. Kan chunga thleng atan te, kan nu leh pa emaw, kan tu leh fa, kan pi leh pu te chunga thleng atan hian kan duh teh meuh em tih hi inchhut a tul tak zet zet niin ka hria. Kristian ram kan ni a, Mizo te kan ni a, Mizo te chu hnam tha tak mai, thenawm khawveng te nena inlen pawh diat diat, tlawmngaih a tul huna tlawmngai taka intuam hlawm thin hnam kan ni a. A nihna takah chuan tual thih, ruang chhar nawlh nawlh mai hi Kristian zia nen a inmil lo va, Mizo nihna nen pawh hianin a inmil hauh lo tih hi ram mipuite hian kan hriat chhuah thar a tul tak zet zet niin ka hria. Thinur harsatna buaina tam tak kan tawk ta a nih pawh hian mihring nunna leh thisen hi inzah sak hram hram ang u tiin tun tumah hian am leh duhthawh zet maiin kan insawm a ni. Awle, a hma report ka lo siam takah khan ka tarlang tawh a, kumin Zanu kumin kum 2023 hi Pathian khawngaihna avangin kum that khum te lo ni ve tawh se tiin kan sawi a, kum 2022 kha kum chhiat kum a ni tiin kan lo sawi thin a nih kha. Mahse January kum 2023 chhunga report kan dawn kha a ropui lo tak zet a ni. Kum 2023 January thla chhunga chhiat tawh ruang chhar te, OD kan tih ang chi zawng zawng report kan dawn kha keimahnin kan tarlan tak kha 24 lai mai a ni a, tichuan tarlan chi loh chu mai bakah kan lo tarlan tawh. An chhungkhat ten hei hi chu ngaihthlak a nuam lova min delete sak thei em an tih te nen. Ruang hmuh leh chhar nawlh nawlh hi 30 chuang zet mai kan nei a, a pawiin a vanduai thlak tak zet a ni. Hetianga ruang kan inhmuh leh kan inchhar nawlh nawlh mai bakah hian kangmei chi hrang hrang te, lirtheia accident te, hliamna tak tak tawk te report a tam em em mai a ni a. A nihna taka han ngaihtuah chuan a thaw i pik thlak a, a lungchhiat thlak tak zet a ni. Chutih rual chuanin hetianga chhiatna chi hrang hrang kan han update chhoh mawlh mawlh takah hian kan ramah hian chhiatna hi a hluar ta viau em? Tual thihna te ruang chhar nawlh nawlh hi a hluar ta viau em tih erawh chhut tham a ni a. Social media te a thang duanga a chak tak em avang te, hetiang thil a thlen hian reilo te a update zung zung a nih tak avang te, kan bengin kan ngaihthlak a kan hmuh theih zung zung tak avang hian ruang chhar te tual thi te hi an tam thar ta thut angin kan ngai mai zawk a ni em tih hi ngaihtuah tham a ni. Mi tam tak chuan a ni kherin an ring lo. Chutih rual chuan ka sawi duh chu he kan khawvel hi that lam a pan lova, chhiat lam pan tual tual a ni si a. In hmangaihna te pawh dai hial turin Pathian thuin a lo sawi a nih avang hian social media hi thang duang ta lo pawh ni se, hman ai kha chuan tual thihna te, thihna nun rawng tak tak hi a tam ta sawt ngei ang tih hi chu a pawmawm hlein ka hre thung a ni. Chutih rual chuan chhungkaw tin te kan fimkhur a tul a, nu leh pa, pi leh pu, tu leh fa te hian chhungkua a zirtirna tha kan inpek a tul ta niin ka hria a. A nihna chuan khawvel changkanna in chhungkaw tin te, mimal tin te min run a, chhungkua chawhlui kil ho loh te, chhungkua thu tha inhrilh tawnna hun awm lo te hian kan hnathawhah kan buai nasa tawh em em mai a. Nu leh pa atang te, tin pi leh pu atang te, u te atang pawn a ni ang, nau te atang pawn, thu tha leh nun dan mawi te, mihring nun hlutna leh zahawmna te inzirtirna a tlem em em a, a tam tawh lo va. Chu chu kan tuar chho mek a ni ang em? Chu mai chu a ni lo va, kan inhuhona chhungkua angah pawh a that loh em avangin kan tu leh kan faten biakin lawina chang an hre lo va, kan NGO te zahna chang an hre lo va, NGO atanga thu tha tak tak te chu ngaihthlakna chang an hre bawk si lo va. Phone an lek chhuak a, computer an lek chhuak a, thu tha te view a hlawh lo a, ngaihthlak a hlawh bawk hek lo va. Chung thu tha tak tak mai te zirtir nei tha tak tak ngaihthlak ai chuan movie ho tak tak te zirtir nei lem lo story mak pui pui lamah chuan kan beng a za zawk miau mai si a, Nun dan tha leh nun dan mawi kan hloh zo a, tin mihring nunna hlu tak mai te thisen zahna te pawh kan tlachham ta a ni ang em tih hi rilru ah zawhna lian tak piang chho mek chu a ni. Hetiang kan sawi avang hian kan Zoram hi a chhe a tlu ta der e kan tihna lam a ni lova, Zoram inah thawm ngaihnawm loh tak tak kan neih mek lai hian hmun tam tak erawh chuan mi tlawm ngai mi huaisen ram leh hnam tana theihtawp chhuah a che chhuak thin hi an tam em em a ni tih erawh kan theihnghilh hauh loh a tul ngei ang. Tichuan thutawp lam atana kan sawi duh chu kan ramin harsatna buaina hetianga a tawh chhoh mek lai hian chhungkaw tinte hian inenkawlna thar kan mamawh ta a, zirtirna tha leh dik hi kan inpek chhoh a tul mawlh mawlh ta niin ka hria. Kan ram hetiang hi kan dinhmun a ni a, sap te kan sawi ve fo thin a, kum 18 an tlin chuan nu leh pa thlazar hnu atangin an indang a, an puitling mai tiin kan sawi thin. A dikna lai tam tak a awm thei ngei ang. Chutih rual chuan, sap hote nu leh pa te ang chhung atanga an indan hma luat tuk avanga tual thihna te dan bawhchhiatna rapthlak zia te hi kan hriat hmaih hauh loh a tul bawk awm e. Tichuan, a pawimawh ta ber mai chu ram damna tur atan hian nu leh pa, u leh naute mawhphurhna kan nei a, kan tu leh kan fa kan chhungkuah hian chawhlui kil hona chang kan hriat thar leh te, tin thu tha leh zirtirna tha kan inpek te, mihring nunna a hlut leh a ropui zia inhriattir fo hi kan mamawh thar leh ta niin ka hria a, chumi chu tlem azawng kan sawi zui ve leh ta a ni e. Awle, Rumliana Youtube channel te min thlir sakin in ngaithla thin a in zavai chungah kan lawm e.